Elite Studio Production thlirtute inzavaiin chibai vek ule. Vawiin August nili kan lo chuangkai leh ta. Tun tum chu tun hnaia Assam vai laka kan ram chan tak te kan chhui kir leh dawn a ni. Ram leh hnam hmangaih avangin tun Assam nena kan buaina hmun hrang hrang ka kal ve nual a, mipuite pawn social media ah kan lo hmu thin awm e. Tuna kan buaina hmun langsar zual te chu Chuhvel, Aitlang, Buarchep leh Saihapui vi te an ni. Heng hmun Chuhvel ti lovin meter zahnih chuang Mizote luah chin ram kan chan vek tawh a ni. Saihapui vi lam hi tunah min rawn ep tha leh chauh mai a ni a, nikum lam khan Assam rawn pawngin kan ram kan humhim zo lo leh pek a ni. Central sorkarin buaina chin fel nan Central Armed Force an rawn hung ta mai bawk si a, kan Mizo huan nei te pawh eng emaw chen an huanah fe thin mahse Tunah chuan Assam-in min nawk avangin Central Armed Force te paltlanga feh theih a ni ta lo bawk. Ram leh hnam kan vei ve vangin, lo theih lovin ramri buai avangin Zoram politics a hma kan puan paih ngai loh kha kan puang a. Ramri chungchangah political party hrang hrang leh hmalatute ram engchin nge kan la lak let thei ang tiin kan lo kawm tawh a. Tun hnai kan buaina Borchep huan chantu zinga mi pawh kan kawm tawh bawk a ni. Tun hnaia kan chan nasat em em chu Buarchep leh Aitlang Mizote huan Suasama Assam vaiin min luahsak hi a ni. Thinlung an vawng vawng thin. Assam vai ho chu status quo kan sawn hnaih tir zel chu a ni a. Ram naupang a ni lo va, Sangkhat zakua 42 vel bawra kan pi leh kan pu kan nu leh kan pa ten an lo vah chhuah ram a nia maw helai ram hi. A hma chuan helai tlang hian a awm thin a, thlan lung te pawh a awm vek kan nu leh kan pa thlan lung. Sangkhat zakua 42 vel hi an lo ruah daih tawh kan nu leh kan pa kan pi leh kan pu te aw heta tang hian sangkhat zakua 90 hi tuna buar tep tlang ang kan awm tho chauh a ni a hma khan kan kan awm a ram te kan vat a kan vah lai chuan maw sakei te sai te pawh tam kan ran buh te pawh an seh thin a ni chung te chu kan pi leh kan pu kan nu kalh leh pa aw an lo hnawh chhuak thin a buaina kan nei ngai lo vawiin erawh chuan min hnawh chhuah an tum a min luh chhuah an tum tawh a ni. Kan khawngaih thlak a kan rilru a na a ni. Zan ni awm tak chu an kir a ni. An tawlh chhuak a, lamlianah khuan an awm ta maw? Tichuan lamlian a awm chiah ve khanin kan dai chu hulai khuan in ram rina vai nena kan inrina khu maw? Mizo phai awm tawh lo. Keimahni hmawr ber kan nia. Pal dai kan siam a, thir len kan kaih a, chu pawh chu an rawn ti chhe Khung vek ho a. khu an awm nghet zel bawk a, Vairengte buaina khu mimirin kan hriat chu a ni deuh mai thei. Chhunah a hmunah kan zu thleng a, Vairengte thalai tan rual zia kan hria a, khaw dang atanga a hmun thleng hmasa kan nih vangin Vairengte unau pawn min lo lawm hle. An sawi tam ber chu silai nei vei la aw tih hi a ni. Social media thil post leh kan tawngka te sawrkar a fimkhur em em mai a, Chumi ni vang chuan video him lo chin chu kan thup tlat a ni. Tun hnuah hian vai hlau ang zia zangin kan fimkhur mah mah ta em tih chu ka ngaihtuah let leh a ni. Kan thalai tam takin Mizoram kan sorkar hmelma te hi silai a kah an chak a. Nep miah lovin huaisen takin awm ila ka duh. Hnam dang khawvel mipuite mit hmuhin dawih zep mipui kan nih loh nan tan rual a hunah tang rual ila Assam sorkharina ei leh bar min hrekna turah pawh hian Rual takin tang ila ka duh a, i buhfai ringawt nen pawha dam khaw chhuah kan tum a nih loh chuan Mizote hi khawvel mipui mithmuhah kan awm ang. Tunah hian Vairengte hi kan tlan chhia a ni lo. Amaherawh chu kan thlang vai ho khu Dawlei mihring zat pawh khu eng emaw thalai khu rawn chho sela Vairengte thalai chu min pen liam liam thei ang tih tur an ni a. Chuvang chuan min back up na hi Zoram mipuite hian kan mamawh ve. Kan mamawh bera ka hriat chu Vairengte hi chuan silai license leh silai hi self defence tura Mizoram sorkar hian a bika Vairengte thalai hi min offer hi chu min pek hi chu a ngai a ni ka ti. Mahse an nei si lo, indo lai khan mihring leh silai mamawhna ngenna kan ti chhuak hman tep a ni. Keini zu kal lah chem tum nen ngawt kan thawk chhuak bawk si. Kan kal thla zel a, Vairengte pa ho leh tlangval inpekna kan hmu thla zel a, hmeichhia chenin an lo awm. Inbeihna hmun thlengin kan police kaiza an lo veng kha a ropui hle a, Assam lamin flag var an tar chiah chu kan sipaite pawh raldona hmun atangin an rawn zuang chhuk thla ta sap sap a, tumah thi kan awm lo leh ramchin kan la let thei leh kan police ten nunna tuman an chan lo a ni tih kan hriat a, Lawmna avanga kan han au rui rui mai kha chu a hmunah chuan nuam tak a ni. Assam vai ho khu khuti laiah chuan an rawn kal ngam tawh tawp lovang le. Kan police te rualin Vairengte mipui huaisen an awm miau va. Mipui tlemna hmun Phainuam Buarchep veng leh Saihawpui vi lam Mizote huan chu Himanta tirh Assam Police ten an luah hmiah tawh mai a, Buarchepa kan buaina video tam tak chu a rawn leak out nghe nghe a ni. Tichuan meter zahnih chuang kan Mizo lo neitute an nawr tawlh tawh a. Kan hmeichhia ho pawh an nawr leng dawr dawr mai ni ti hian. Hei chu lo chu lo che phawrh su phawrh su. Chu mi hnuah kan force te thleng thla vein Assam kan dan thei chinah kan dang ta ringawt mai a ni. Kan Mizo huan neituten an huan an ui em em kha Assam Police kutah a awm ta mai sia, kuhva hmun an sam thul, huanah kawng an lai thul, Mizoten sum tam tak an hai luh vena dil te chu an sah a, an ei bawk a, an hralh bawk a tih hriat phei chuan lung hi a zing hluah hluah a ni ber mai. Vairangte thil thleng kha chu mahni kan invenna atana Assam Police eng emaw zat thi kha an thi a ni ve mai. Hnehna kan changa a ngaih thei lovang. Kan hmun kan la let a, ngai kan awh chiah a ni. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chuan a tih theih theih economic blockade te hmangin min han rum thei a, Mizote kan lo tang rual nek si a, a rilru a ha ve ngawt ang. Kan hruaituten boruak sa ti dai turin hma an la a, a awm viau mai. Mizo mipuite kan re thei lai leh Covid avanga kan rum lai tak a ni si a, Covid damdawi leh hmanrua te min hrek ve sak bawk si. Mahse kan ti teh ang, ram hruaitute pawh hian hnena kan changah ngai lo se ka ti hle mai, ram kan chanchin khu kan la let thei lo a nih chuan Pu Bengkhuaia hming pawh kan lam ringam tawh dawn em ni? Eng pawh ni se an inbe dawn, duap kai leh si tur chuan inbe lo mawlh teh se tih hi ka chah duh a ni. Kan Minister pakhatin Himanta Ji hmanah chuti khati tia Twitter lama lo zu biak tlawn hi a hun lo tak zet a, huan lo ram min laksaktu Kan ram chan tawh te khu lak let dan tur ngaihtuah zawk se hma kan sawn zawk ngei ang. Engtin nge kan lak let ang tih hi ngaihtuahna kan sen a ngai tak zet a, state pahnih inbiakna hian kan lak let inring em? Chu chu kan lo thlir tur a ni ang. Kan ram chan zozai khu an sawi tel lo a nih vek chuan Mizo thalai leh pa ho hian tih tur kan nei ve ta, kan than harh a hun ta tihna a ni. Tun dinhmunah kan awm danah lungawi thei kan la ni lo. Kan tawlh duai duai a, status quo kan siam hnai zel a, tun ang renga hetia kan awm anih chuan Buarchep pawh khu Assam vai kutah a awm hi ka ringhlel lo ve. Bangladeshi tana hmun siam tuma Mizo lalte hun laia kan luah chin ram min laksak duai duai tu hi do dal a, kan hnehchhuh ve mai a ngai dawn a ni. Kan sai ram chuana Bengkhuaia ven buk atanga kan ram chinah thingpui huan an siam a ni tih an hriat khan Lal leh upa te nen thu khawmin a tukah an zu run hmiah mai a, tharuma min nawk chhuah tumtu kha chu tharum vekin an zu nawk chhuak mai a ni. Pu Bengkhuaia khan vai lal a zu biak duk duk kan hre lova, engpawh ni se Mizo te hian lak let tur kan nei. Chaw rualin meter sangkhat dawn kan tawlh tawh a nia, Mizo te i harh mawlh teh ang u. Hei hi ka thahnem ngaihna min lo ngaihsak ula. Eng ber nge an rawn tih dawn? Pu Chawa zia hi ngaithla ve lei la. July ni 26 thawh tan nia Vairengte daiah Assam Police leh Mizoram Police an inkap a, Mizoram Home Minister tawngkam hawh tai la, Mizoram chu thalthla hmasatu a ni lo tih a chiang a, Assam Police zahnih zet leh an hnunga civil mi tam tak lo chho chuan Neutral Force tura ngaih Assam lam Central Force leh Mizoram lam Central Force chu rawn pal zutin Mizoram Police Post an rawn luh chhuah a tawpah inkahna a thleng ta nge nge a nih kha. A bak thilawm dan chu kan hre vek sawi tam a ngai tawh lo. Ngam leh ngam an inkap a, an camp an luh chhuah leia tan hmun tha ta zawk hlauh Mizoram Police in Assam Police paruk an kap hlum a, sawmruk dawn lai an kap hliam bawk a, Assam Chief Minister a inhrosa nasa hle. Ramria an commando Sanglida an tum thu chu July ni 27 ah a puang a, a tuk lawk nilai zanah Leilapur-ah a chhuan tawlawl Black Panther an tih te chu armor car nen a rawn chhawp hnai ta nghal bawk a nih kha. An chakna tur ber nia an hmachhuan chu min hmachhawn tir mek a ni. Twitter-ah state pahnih siam ve ve an inbeih a, thua indona in a chhunzawm. National newspaper leh TV-in Mizoram thiam loh chantir tumin min bei nasa hle a, Mizoram aiawh Rajya Sabha MP chu case an siamsak a. Keini lamin Assam CM leh July ni 26 a Assam Police zahnih rual zet rawn hruaitu Officer liante leh Assam Police zahnih zet hming hmer tur hriat rih lo te chu case an siamsak ve bawk. Assam in Mizoram aiawh Rajya Sabha MP Kolasib DC leh Kolasib SP laka case an siamsak chu a sut leh ni awm tak a ni a. Midang laka case erawh chu a la hnuk dawk lo. Keini lam pawhin Assam Chief Minister laka case chauh ni lovin an officer te laka case an siamsak zawng zawng chu an hnuk let leh ta vek ni awm tak a ni. He thilah hian Mizoram sorkar hi a tlan chak lutuk deuh lo maw? Assam sorkar hian Mizo laka a case siam zawng zawng a la hlip kim duh bawk si lo. Inkana thlen zanah khan Assam Chief Minister chuan a Cabinet Minister pahnih chu Silchar-ah a tir chho nghal a, amah ngei pawh a zana zanin Silchar pana lo chhuakin Haflong-ah a riak a, July ni 27 zingah Silchar a lo thleng a nih kha. A bak a thil tih chu kan hria, a thawm a ring hle. Assam-in National Highway Number 306 an khar nghal a, tun thlengin Mizoram a lut tur motor pakhat mah an la chhuah duh lo. Assam hian kan nuna min chhahsak vek hi an hnial lo tih a lan chian em em na chu Covid 19 hripui leng avanga damlo enkawlna tur oxygen leh test kit i lo vel phurtu motor tak ngial pawh an hreng lui tlat hi a ni. Mizote hi thimang phiar mai la pawi tihna an nei lo tih a chiang hle. Assam Chief Minister hi patawng thei tak a duh duh sawi mai mai a ti erawh chu dang daih zel si a ni. Vaifin pakharna an tih zawng zawng kha a nei zo emaw ni? Tunah inremna a awm theih nan ti ni awm takin a Cabinet Minister pahnih chu Ningani-ah hian rawn tirh a tum leh ta thut a. Chutih lai chuan inngahna awm ber erawh chu Supreme Court a ni. Supreme Court-in ram buai lai hi Mizoram a pe nih chuan a pawm theih tur thu a sawi a. A sawi duam leh ta lutuk a, Gauhati thleng pawhin pe ta se a pawm thei dawn ni awm tak a ni. Amah hi lehkha thiam sang tak, PhD degree nei a nih bakah dan thiam a nia chu chuan a fin pakharna hi a belh chhah a ni ang. Assam Chief Minister fin kherek thangkamah Mizoram sorkar hi a awk palh ang tih a hlauhawm hle. Assam Minister pahnihte lo kal tur hian eng ber nge an rawn tih dawn? Aizawl lo thleng se tu ber nge a rawn biak dawn? An inbiakna tur hi eng level nge ni dawn? Mizoram Home Minister a rawn be dawn nge Chief Minister zawk a rawn be dawn? An level pui Mizoram Minister pahnih an inbe zawk dawn em ni? Engvangin nge thiam chan tuma an lo kal? Inbe tur an awm a nih chuan No Man Land ah state dang khawi hmunah emaw tiat leh tiat inbiang hmiang. Tute pawh inbe dawn ta sela inbiak hmain Assam hian National Highway Number 306 a block leh rel kawng an tihchhiat hi siam thain hawng hmasa phawt rawh se. National Highway Number 306 an hawn hma leh rel kawng an tihchhiat an siam that hmaa lo inbiak hi a fuh ber angem? Assam hian min zuam pha sawt lawng maw? Tun tum buainaah hian Mizo mipuite kan tangrual tha em em a, Mizoram sorkar pawh hi ti tha thawkhatah kan ngaitlang niin a lang. Chutih lai chuan Mizoram Chief Minister pawh hian zawl a dawh tan leh der tawh tihna em ni? Assam hian min kharkhip rei deuh a nih pawhin dawh thei turin rilru kan siam asin. Assam hian kawngpui an dan chah tak ngial pawh chhe te tala an la hawn hma a, Minister pahnih lo kal hi enge a sawngsawhlawtna awm ang? Min hmuhsit zia an lantirna mai a ni lawng maw? Rev. Chuauthuama thu ziah hi tha ka ti em a, kan rawn puang tel a ni. He channel la subscribe lo ten mi lo subscribe sak theuh turin ka han sawm vek cheu a ni. Kan an nawr chhuak chiah kha maw? An kal tih chhiat chu kan la kan pin ta a ni. Kan ramri chinah khan kan pin a keini hmeichhe panga hei ka fate pali hmeichhia hei kan VC nu hi a rawn tel ve a dai chu kan vuan a tichuan an hotu te kha Khami video kha ni em? Aw ni e rawn luh lui an tum a kan rem tih lo a vawi tam helai chinah hian rawn kal tawh suh u in duh leh kha lamah khan in tih tur chu tih ula in sawi tur chu sawi rawh u rawn lut suh kan tia kan dang a ni amaherawh chu a vawi thum an lo kalnaah khan an hotu pa khan maw helai kawngah hian tumah min dang suh u. Tum i min dan chuan a pawi zawk ang. Kilometer ruk hian lian kan lai dawn a, min lo ti buai su min ti a ni. Min tih zawh veleh khan an inring sa ni tur a ni. Rei lo tein Assam Police hmeichhia te nen hmawlh len chiang len an awm phawn in an lo thleng ta mai a. Tin, a tam zawk mipa te nen min rawn nawr ta a nih chuan hotu te nen khan maw min rawn nawr tak khan theih tawpin tang mai la kan hneh ta chuang lo va. Min nawr chhuak ta a, kan rawn tlan chho zel a. Min hlap i, min hlap lutuk. The rest of them were male all together they were around 19 people and then Assam side was around 100 people so they pushed them out they said that we are going to uh, clear up uh, around 6 kilometers of that side Kan pastor Reverend Zonunsanga pawh lo thleng thla ta a, mahse min rawn nawr an mahni an tam si a. Zahnih emaw vel chu ni ang min nawr tu te kha keini kan tlem si a kan dang zo ta lova hei mi lui ral hi kan rawn kai ta a ni. Tichuanin kan kal leh thei ta lo reng reng a phal pawn phal tawh lo va. Chumi hnu chuan saw saw lai lui rah lah sawn hei ka naute an patea i fanu a nia maw saw lai sawn lei let an nei a vai in pawn nei a an vai te pawn hna an thawk a lei let ah sawn buh an ching a tui khuah an nei bawk a ni. Chutah chuan tunah an luh chilh leh ta a aw an in thlam ah sawn an awm. Hei khilai tlang te kan in kulh a khi an mahni pawn lang te kan Aw chuan maw kan sawi ange kan tui hei kan phai ah an kai ta a kan tui khuah pali kan nei a pathum a insah vek tawh a sangha pawh an man vek a an hralh vek an ti chu kuhva hi sangli kan phun a kan nazari hi sanga a awm bawk a chungte pawh chu an ti chhia nge chhe lo kan va kal thei tawh ka pi kan sawi leh zel ang kan eizawnna ber a nia helai hi nitin a kan pehna a nia keini chu. Nitin kan pe a, kuhva huan te kan va nei a, kan va buaipui thin a ni. Tunah hian kal min phal ta miah lo va, lo te pawh kan nei a ni. Thlai te pawh kan nei a, chung te pawh chu kan lei thei tawh lo va. Kan kuhva huan te pawh chu min sual sam sak a, tunah hian kan rilru a na lutuk a ni. Keini phei chu khu kem an sa tawh a maw? Kem sanga kan nei a, a puitling kha sangli a nia, chungte pawh chu an ti chep vek a tunah hian min luh chhuah a, keini chu kan kal theih tawh lo, sangha erawh hi chu kuntal nga kan dah a ni kuminah. Kum tin a inthar zat kha sawi tel rawh u pi. Hralhna an hralh an sa kei a, an sa tang vek an mahni an hralh hi a hmuh theih loh helai tlang atang hian. Khulai kan ramah chuan keini chuan lei let vai kan dah thin a, buh kan thar thin a, vai rama hnaih avangin an kel leh an bawng te an thlah tam lutuk a, buh kan seng tlem thin lutuk a maw, kuhva hmun aw an ran an thlah a tikhanin an ei tui thin a ni. Chuvang chuan thir len tha taka zarin kuhva kan phun ta a, chu pawh chu tunah min let sak vek tawh a nih chu, tunah chuan chu chu kum nga kum ruk an lian ve tawh, dungai sang vek an ni tawh a.